So ta kholang so West Pailing troller West Pailing adi so kan rala mi so chuan lo vela mi hi oh ta te lung về mai an te tam to so bai tur ka pan hun chon del kharei lo te han la gok ka video ai di to kai i click mai e off mai e Thì yên lo sao đi? Hai pa vana te, opia. Pu, vino ta pu. Vino ta pu mi. Om lo. Ram vel hi anuam em ani alum de hleka hai so la so phai leng tlang phai leng khua lang khumi thing ro ler zon be so phai leng khua ni hei kan bible tur po hei ani tui tham do ne Hello, it's a better du to ringo.